ole thun ruma chon sang khat zakua somko le pahni Aizawl Central Jail tang tlan chuana chanchin karon repeat don ani ajiak tu te hi si laltan puile lalrin zuala chong thu te anni tuk dang ang bokin jing ni chuak chuan Aizawl Central Jail chu aron chun le at to maya chu ni chu ni dang ngen danglam na engte ual a om lo mel hle jail tang ho chu an ron tho chuak phaka jingkara chuan thil poimo em ti tur nei lovin tuk thuan ei an ngak le far to a nidanga tuk thuan an don kat ni khat chu mini po chuan an ring leng kuata ani le don ti po tang ho chuan an thrachiang le hle a an rin lok ang nge chuan tuk thuan an han ei don chuan kat ni khat chu wi chapek taka pek an ni le a tu man vui le vai na thu an chak chuak ngam lo vui eng ang ma sela omzia anei don lo ti hrechiang tu an ni vek to awangin thil song sorot lo taka chilper sen chu tu man an tum lo ting tang to reng ani engma soilovin anin tlara an hun a thlen huna lungoi takin an chan tok chaw tlem te chu an dong ve mai ani hemani hian khuwa alum le dona ang hle tang ho chu tuk thuan ei khama chuan in fiam na om chun chuan anan fiam le a then chuan le khabu hlui to lam te hi peilo hian ti tur dang an nei lo chuan lama an keudan dan boka kil khata lo bial lai tok la bolo chu tianga hun man ni len le ngot chu then chuan an ning hle thina ma se lo thei lo na wangin ngai nei to an tam le a ngai nei tum lo sate ma se khuare an ma ni anin threm mai ti an riat chian em awangin ngai nei masa sa an van nei ani deuh mai ani he jela tang te hi chan rang awanga tang an ni hloma a then chu ruk wang te a then pong sual te a then mi bum wang te a then sual na lian tham nia ngai tual tha wanga tang tele dan bo chiat na chi rang wanga tang an ni hloma ni kumfe lo tang to anom lain nimin mayalu tharpo anom nual bok din mun inang lo tak an ni boka chung ko khosak thave tak atanga lo chor chuak anom lain chung ko mu mal lo le ke chia tanga lo chor chuak anom furbok heta tang hian an tan hun chung to pin chuak ma se bel le kalna tur nei to chuang lo po an oma chuti lain an chung ten an lo nga hlel ve ngoi te po an om bok kil khata chuan thian in kom ngai fal deuh ni om taka lo bial map thu poimo tak soi ho ni nge ya lang mi pasari hi chung zinga chuan an om ve a chu mi te chuan thil poimo top khok an soi reng ani an lan dan le chet zia ero midang tu ma in an thu soi chu hreve lo se an du mel hle an ma ni hriat tham lekin an phun sar ani bera an ron hoi chuak le zak thin boka an ni ho hi he hrem huna lo thei lo wanga khung khom an ni ma chuan anin hrengai bik lova an zinga then khat chu thil sual ti thang le mi hriat po hloang reng tak an ni awangin an lo in ral khat hriat thuak to ti lo phei chu mel po lain hu lo reng te an ni nge a an pian le mel adang ang bokin an tro chuana le he hmuna an tan chan po a hrang hle lom then khat chu midang ang boka ruk wang te le tual tha wang te tang an ni rei ngial an thut ho nu chuan anin then dar ve le tam maya an che zia chu tang veng tu te poin chu ti vakin an lo chik bik lem lo chu an van nei na pakhat athi thei hial ome mani se mual rana ti ni om takin an thut khom na huna tanga an kaldar nu chuan mani ngai tuale ngai ven zong boi puya man hlel zui an ang hle le ngal mi nang lo tak
tak in kom khom ni ma se he hrem hun hreom tak ning ngoi ngoi on zale na ram boruak thiang lim thing le mau hring hul mai kianga thok han lak wang te chung te nena lim taka hanin mu khoma so han kil ho ve dar te nula han rima thop ang set sota han tong ve bal te thalhel ngoi an ni awangin du thum hun na chu eng tin te nemo an loin kom ta ani ber mai he hrem hunata zalen an du na chuan a phuar khoma an nin ngoi na chu anin lungrual na pakhat ni in chuta tanga arem chang masabera tlan chu adai du na chu an lungrual na het tak ani bok hei hi hemelam thila in kom khom le ro rel masak ber ani hau lo tun ma dai to akhan thil thei ani angem ti in mit le beng ril ru le ngai tu na na sat tak midang hriat lovin an lo seng to thina chu an ngai tu na chu ataka chan tir turin mani maya thil ti thei nia an hriat lo theu awangin an lo in kop khom lo chau alo ni hloma chutia du le nin thum hun ta an lo in kom ngai chho ta viau mai po chu thil mak ani hau lo thu tak an soi ma po hian in rin ton harsa po an ti ve hle nge a thei ang to ka phim khurin an thian char thar te chuan eng ang che in nge an ril ru ang chu an lo trom pui ti anin chik ru ve hle maya ril ru tak anin thril hlom lova du thu mun an ni ti anin riat chian nu fe a bul tran nan ro an han rel china amal theva an lo suang tu le ruam han an han in thril ton chu an phur hle bok thil ti hlo thin thei nge ani an ring hlom hle ani hemin hu atang hi chuan zadeng tlom tur an soyang devin ro rel turin anin mukhom ta zau zawa an phim khur em awangin tang tu mai na an thil tum le ruam han chu an hriat pui hau lo tang veng tu te poin ngai that lo na le rin hlel na eng ma an nei lo bok chung chu an tan du thu sam le an na ti sam khai tu takpo alo ni a bultan na poimo tak an hlo tin le hlo cham hril thei thil pakhat ani miau awangin bultan na thatak le lom om taka an ngai mia mai ani hemania in mukhom mi pasari zinga pakhat ero chuan thui tak ruam han na an duan to nuwa phat sanin din hun ngai alung oi taka lo om mai a thang ta zoka mi paruk te ero chuan an chung ril lam atanga turtu na sat tak chuan an thil tum len chuak nge tura athunun tlat awangin nunglam hoya kir le theini in anin hreto lo ti chuan ti tur in tukin mani mabak theu ti hlo thin tumin an trin dar le tari ani ruam han na chu aizol kho pui tlak lama om central jail hi mitang zat hi le somnga chuang leng tura duan ania asir hual velin cement concrete bang fit somni panga vel zeta sangin a hual chuaka kongka pui hi a malama omin a chunga prisoner paruk atanga pasari vel zet a omboka jail duty post po om hal bok cement concrete bang chung lampo hi barbed wire a phan chua le vek ani in jail chunga hian tui hok luan kor side drain jail pona luang chuakin tui hok luan na kwa hi fit chan ve vela zau iron rota hung phui vek ania iron rot hi inches livela kar zawa phan chua ani bok heng mitang te hian an tlan chua thein tur khan te mel khia vin chumi atana an man ro mamo po an threhle maya an tan na sel tuk ver iron bar hi thir zaina hat soblet manga tan chumin emo tuai lian deuh emo mangpo a karkaw thei emo anin bei sei ani tin pon lam fit som ni panga vela sang bangpo an puan don komol blanket mangin emo a in po kai thei anin bei sei bok ani
tin an tumna pakhat le tuiluan korpo hi thir zaina hat sablet mang emo thing tuai mang emo a kar chiat thei emo an be sei boka an man romamo thir zaina hat sablet le thing tuai lian tha nel nol an mamo masata a har satna lian tok lovin an man romamo chu nirei lote chungin an lam khom vek theya mamo huna lak chu atan an thukru takhiau mayani in buat seina engkim peifel ani ta ka chuan an mabak chu ahun le dar ka ruat ani to mai July ni somni pakua sangkhat zakwa somkwa le pahni jinglam dar khat vel chu chet hun thaber niangain thu an pot chatta ani ahun a thleng don ta 1 2 3 move July ni somni pakua sangkhat zakwa somkwa le pahni alo thlen chuan cho alu le dal ti vel te a in nang fakin ni chu an vui liam vele maya hemitlai po hian thiante uang thuang le fiam thukara leng ma se mi paruk te tan chuan ril ruwa thil dang alu thuk tak tak thei to lo tlan chua an tumzan masabera hian jail duty a heng mi tena an kom ngai tak an thian pa duty zan alo ni hlau maya lo tiluita se achunga mo phurna tla alen don em awangin hemizana chet antum masak san hi chu an thul le taria azan ni na po chuan thil akal tuang le tho an tan na se la tanga an chuana tur hi in thierna toilet ventilation atang ania he ventilation po hi iron bar centimeter ruk le sari vela liana kham chu avek ania har sat na lutuk omlovin an man ro nei sa mang chuan reilo te an tan chum tamai renga an jinga palian le chak deuh chuan he iron bar po hi pali panga vel atan chum hiala tuna chuan engkim peifel anita ahun taka chet hun an ngak taran mai jingdar khat chi ania sel thu huna om mitang paruk ta chu midang hriat thiam lovin zaizirin anin berusar sara an mut muna tang chuan thom dim thei ang berin an che chuak zal zala in thierna kongka hongin har salote in an lo ruam man lok mun atang chuan sel pon lama amalte tein an tril thata trak traka chuta tang chuan hril chop ngai mia lovin tuiluan korlam pan lein har salote in an thing tum thu ruk mang chuan mi hring len na tur vela zawin an kar kaw le thuaya amalte tein har salo takin an chuak fel ta der mai hetia mitang paruk lai jela tanga an tlan chua chung hi arei lo hle dar kar chan ve minute som thum vel chau hun hi an manga jing dar khat le minute som li panga vela jel pon bo ruak an thlak hlel em chu lung oi takin an hip wanga angai nuna nungzui ve thei to tura zalen an ni ve ta hoilam thlak tlan chu an rela tanga big bona remchang bera an ngai chu Bangladesh lama o ti ania an chu vele toy khomuang lovin jel tanga khonai tak tan thril khuwa an panding hal nal nala jing khovar main tan thril khuwa hi an lut tan thril kho chunga hian thil I tom top khok an muta tlat mai bas acha bin vua sa thlap chu bas chuan an tumram Bangladesh a thei ngil tira engdang ngai tu lo le ruwa man to chuang lo chuan Bangladesh lam reng soi to lovin baramaram lama zalen na mei cher chit chop chilin antum le ta joka chu bas chuan Burma chu huai thleng thei donin an hria ani muang chang hau lovin basa chuan an lut ngal zunga he basi polrang khuwa service ni in purin omata ani nge a an jinga motor khal thei ate le das ti te chuan anin khal chok ta zaka tan thil atang chuan ram rikon chol mun le luang mual te tlan pelin aizol an lut chawa
chu ta tang chuan sial suk lama an tlan ta zela hetia tan thil atanga an chuak hi an thom hria in bus nei tu chu basa lo bet ruwa an tlan ve le bus chung lama tangin ting ro aron ti tuara ma se bus chunga chuang te hi chu tim maya ding chi zia sang an nilawa hei hi an hreve ani che kaniang chu ani po hian ati khotlai re lem lova purin oma hian bus atanga nor chuak angin a in soya ma se an ni lam chuan ama a zuang chuak ni in an soi thung vana duai chuang heti an tlan zel hi motor lama chiat na om em lovin kei chum khuwa an thleng don ta der maya an mani tu police motor pali pangalai mai chuan an hnung hlalo taka an ron nai chil to hlea ser chi patanga chimlam dongzol ram an thlen chuan an mani tok zongin kong chep kualai tak maya chuan truck pakhat alo lang thut maya an bus khal tu das tia chuan a thei to ka tha in kong thlang lam nekin side alo pe a an bus thlang lam ke chu kong thlang lama a tlata hlau maya konga nor chuak turin hun an nei to silova ti ngai na dang om to ngang hek lo le bus chu an tlan san tange nge a ram hnuaya rem chan dan angin an tlan dhar zota ani ram hnuaya anom chung po hian kongpui atanga hlalote tia lir an oma motor veivak lo phardina mundanga tlan le zel an tumani helai muna hian an ma ni zong tu police motor ngei po an lo pharfu hlau maya an ma ni ho tu SP chuan a ho ta chu firing order pe in helaya hian an kap nge a ma se hliam tur khopa ka fu ero an nei lo hetiaram hnuaya an vak dar ta hi tlai lama in hu khom le in zana thlam rop to lam ma an riak khom ta a nitlavan vua ya chomu mal ei lo ta chu a chau po an chau nangiang renga an mu thei rem changa piang an ei mai ani ro thili an that hetia police hovin an ka dar tak nu hian tuikum luilam an pan thata zela an tum dan chuan heta tanga chhozelin Burma Myanmar rama lu chho an tuma tuikum lui an thlen chuan luya Nepali thingzai engamazat an lo riaka har salo takin lui po chu an kan tang he chu ta tanga kalle mai talo chuan thlam pakhat Nepali thingzai ho ri ana mun chuan an mit ala tangang maya an ril tram to nen chu thlama chuan eitur a om nge ringin an jinga pathum chu thlama chuan an kalta a chu thlama chuan ser chip khonula lavalai tak kum som thum po la thing meu lo namdang pasal nei midang laka afa bak fa la nei lo ro thili chu alo oma thing zaya an chhor Nepali ho chu a thlama tanga hlalo te an ombok thlama eitur dapa hankal pathum te chuan ro thili te Nepali thingzai chhor te chu an phuar sau sawa chuta ro thili chu an pong sual ta du to ka an pong sual nuwa an that zui ta boka chumi nuwa an thian te pathum dang zom turin thlam chu an kalsan le ta chau ani ro thili pasal chu engtin tinemo an phuarna hrui atanga tal chuakin lau hlop thlabarin man mo baklengin ser chipa chinchang puangzar turin atlan tawata ser chip a thlen chuan chu chan chin lung chiat thlak tak mai chu mai al ang main adar chak ngala mi pui anin hril chhong zunga chu mi zan la chuan Mizoram puma adar chuak ngal vek nia soi ani nge anin lung rual talo eitur dapa thlama kalten an thian te pathum an po nu chuan engwanga chu chen thang nge ti an lo zota an ni chuan an thil ti dan zong chu engma zep lovin an soita veka thlama kal velo mi pathum te chuan an thian te thu soi chu adik le diklo an han fin fi vele ngat nge an ni pathum chuan chuti fakova an thian te an che chu an lom lo hle a
an thu a in hmuh hlei thei lo tran phah ta heta tang hian in hialin an in chhuah chhal na sa hle nge ti chuan ro thili kut thlak tu mi pathum te le kut thlak ve lo mi pathum dang te chu tui kum kam atang chuan a hu hova kal hlei thei lo khopa an in lung rual tak lo awangin an dar tang halani ro thili kut an thlak ma khan police chawin umin an zong kha ania ro thili an khoi chung chang chuan zoram pum reilo te a deng chuakin an tlan chiat na le kalzel na tur nia ngai khosang sanga mi puite chuan ram tin mun tina an zong ta khuai huaya mun tam taka tlom ngain duty te in siamin khan rang sanga an chang ta zela abikin khochak tlang tung khuwa hovin an zongin an na sa lea baramarama lu chho tum nia an lan awangin kaltlang tir lova man ngei an tumani tin heti lai hian heng tang tlan chuak te hi tual tha mang nun rong le poisak nei lo ral thuam po thatak tak nei ni in athanga zoram puma khochak lama khosang sanga nunaw an thlabar tak meu mewa mi puile nunaw thlabar lutuk thlamuan nan mani khuwa theu le ramchin thewa a khonei tu mi puin tang tlan chuak te zongin an chuak ta sup mai ani an tan tlai ni aliam ta chuan oma dastia heta tang hian rem siamale chuan oma dastia te hi inzui bikin ropuile don kholam pan zelin an kala rem siama hi lungleira siveng chuak ani awangin an ni pahni po hian loin hlaupal thula in hmu le na tan lungleira siveng chu an ruata ram hnuai a hian kaldun zel angam om to lo awangin a hrangin an kal vele a dastia hian don khuwa an lut chovin lunglei lama tlang zel atuma ma se heta hian police lamin an lo man ta ani don khuwa hian mipuin kut an thlak velim liam na in na takero atong man lovin police kuta hlan thuai ania van nei thlak takin dam kho chuaka atangta ani rem siama po motor rem chang lo phar dinga lunglei lam pan zel tumin ropui khuwa alu chhole boka police lam an lo inzar phar na sat to em awang le mipuin ro thili tha thu an lo hriata an laka phubalak tuma thinrim taka an zon huai to boxi awangin atum angot chuan ama angin a che hlei thei talawa he khuwa hian man anita ani police kuta om halin mipuin kut an thlak nual na in hliam na takero atur velo hlau bok lalrem luanga atia khatia tuipui alo len tak si awang khan atia chuan kongmu mal lo tak zoin biate tlang dung a thleng chawa mipui mimir an ral khel em awang le an chan chin tlang hriat ani awang hian an din hun po hi khir takani ate hi ser chip not vanlai phai le is lungdar in karam vela abik pona hian mipuin an na sa hlea voi engama zat a tu te hian an nang chinga ma se man lovin atlan bo le man zela khama azuan thlak na akeru po a ul tliak nge ani a tu te chuan azuan thlak na kham hi van nei to pa lo chuan tlak thlum nge na tur ni in an soi amai ro chu van nei thlak takin chang el muna atlalu thlau maya thilo waruangin a chuak le theita hra mani ma se hliam na tak ero atur zuita ani biatanu pakhat chuan eile in anei lo wang nge ni khochunga hian kan in hnuaya nge atom na sul nu kan hua kan hlau le nge tin a hnuwa a soi heti hun lai hian tuipui ral tlang dung biate sial hok kho haya te duty in siamin ama hi san ania kong pui dung hel zelin kho hai tlang atangin phai sena atla tha phai sen leile ta hian leile thlam aom nuala thlam pakhata chuan anei tupa hena nam pasal tha ni in an soya an ni po chuan an lo oi ve mai boka ti chuan
zan ni zan thum vel ngot ariak nge tham nei tu pa chuan a te hian chem pui amut pui ran reng ni in asoi pai sen leilet atang hian pai sen lui kor zo chovin khozol ton tir konzar athleng chowa konzar venga thingpui dor pakhata a om lai hi mi then khatin lo muin an ring hlel ta arukin police lampo hriat tir ngal an nia atir chuan in thup po atum ve hle nge na in helai hmun vela lo om mi then khat chuan an rin hlel tlat awangin an dop ta thowa an rin hlel ang nge chuan tang tlan chuak zingami ani ti an thre chuak ta thua ya rang takin he thingpui dora hian mipui an ron pung khom ngal tuka a hmasa mi then khat chuan kut an thlak ve bora mipuin police an lo thleng thuai don ti an hriat awangin mipui then khat chuan a kut phuar sakin an lo da ma se police lo thlen main pung khom ho zinga mi then khat chuan a kut phuar na chu hel sakin an tlan chhuah tira chu an thalea konzar field thlang loka phain mipui pung khom chuan an jim le ta konzar field ta hian mipui chuan hruai chawin kut an thlak ta supa kut an thlak na bok aniang hetiang hian a te chuan azin kong chu alo zo top ta ani athi nu deuh loka hian police po an lo thleng ve a ma se mipui pung khom chu han thunun thei zia zang an ni lo awangin engma an ti thei bik lo mipui chevel chu an thlir ve ngot mai ani hemin hu hian konzar hola aruang hi zon chovin mipui en thei turin an da ta mipui nan en lui maya tlangwal tlom ngai then khatin hemizan hian an tlaiwar pui ani man ani thu le athi thu hi a omna aizol eden thar veng lampo rang taka hriat tir an ni a atuka chuan aizol eden thar kotang hruai tu then khatin a te ruang hi khozola an han hloma ti chuan a chen na veng eden thara a te ruang chu zal anita ani engwara lai thang puya engwara le mun siama te po hi tuikum atangin mani pan lam theu an pan zela hetia thil thleng dangin ati boile ta ka wang hian Burma Myanmar lam pan zai po rel talo chuan tumbul fuk mu malpo an nei thei tameu lova mani se muala midang ngai sak to lem lovin an vir buai he to a engwara le mun siama te hian an kho nai tak ser chip an thleng chawa lai thang puya ero cher hlun lama tlan phein cher hlun khuwa awa thlenga engwara le mun siama te hian tuikum lui atang hian ser chip ram an luta ser chip mi pui chuan ro thili an tha awang khan atuar tu khuwa an ni awangin khomala thin rim fal tak an ni khodang zong ain mi puin an zong na sa duty po anin da war dewa mun tina duty an om ati thei ome then zol kong mual vom ram vela a om line mi pui chuan chulai vela chuan a om ni in an hria an zong uar ta sawa ani hlau chu thinglera alona ral khat atangin thinglera a om chu mi puin an mufu ta hlau maya asli parpo helai hian an hutchi nge mi pui zinga then khat chuan then zol lamatangin an ron huala a thenin kei tum lamatangin tlan chiat le chuan na ani tak si lo awangin olsam angreng takin an manta an mantir hian ram hnuaya mi pui hian an tuai liam nge police lampo in engwara man ani thu chu rang takin an lo hreve thuaya mi pui kutata chu an la ngal wata ti chuan ser chip kho chunga police chuan an hruai lut ta damdoi ina da lu tuma police in motora an hruai chu damdoi in kota in chunga alo lu ma chein mi pui thin rim so sang chuan police duty ho ton tlangin engwara chu an soi sale ta heta hian police point thei to in mi pui bo ruak so sang rap thak to tak mai chu dan an tuma ma se alo tang na deu
police apiang mai chu mipui chuan van lama an vor chhonol nol maya liampo anom nual ni inan sei police hian mipui hi andang zo tangang lovani heti hun hi chonhu lam ani to a damdo ina dalu ani meu chuan athito nia sei ania ma se heti lai mita mudu chuan damdo ina dalu ani lai hian thizui ngal mai tur khop ala nilo ni in a sei thung police chuan damdo in le a che vel chu ngun thei to pin an veng zui ngal boka mipui po ari huk nol pui kha kal kiang to ma se damdo in po na chuan an lo om huk thawani zan reidon lam mipui pung khom an tlem deuh lai tak chu in police chuan mipui hriat lo arukin aizol lam pana phur thak tumin serchip damdo in chu an kal sana aizol pana an phurna kalkonga hian engwara chuan anun atha zui ta ti atuka serchip mipui chuan an thre ta nge ani mun siama serchip ram engwar nen an lu nuwa in thenin amal tat vele a khiang tlang ram lama lutin aril tram lutuk chuan ram hnuai tangin kho chunga lutin in pakhata choi tur adil topa khiang tlanga hian mipui an lo duty ve tho bok nen kho chunga aron lut ti engtin tinemo an thre thuaya mipui chuan in rin lok na po pelovin an jim thuta an man vele tabok ma se mi tlem te in kut an thlaka mipuin an bor tak tak main khotlang hruai tu te kuta hum him ani tat thuaya police kuta lan thuai tha in khotlang hruai tu te chuan ria in pek an tum ngal maya mi hriat tam an du lova ma se mun siama hriang tlanga man ani thu chu man ani atanga reipo nirwa chuan engtin tinemo serchip lam chuan an lo hrevele thuaya serchip mipui hriat lova police kuta lan an tum thu nen lam an lo hrevele zela police kut a thlen ma man ngei tumin mipui chuan konga an lo chang tatlat maya ti chuan mipui chuan chang fuin kong puya chuan an lo man vele ta ram hnuaya hian ani po hi mipui chuan an chil nga luya chutia kut an thak ron lui chu to mala in ti ron lui lovin malle malin in sualila ti in ama kut thak tu te chu huai sen takin a chaulet ngal nge man ani thu chu serchip kho chunga mipui chuan an lo hreve thuaya rang takin an man na mun lama mitam tak an kal zunga aman ma satu mipui chuan akain an kaya mipui tam zok an thlen nu chuan thing tuai lian thatel tol tak ta in vok zonin an zon ta zoka mipui chuan serchip kho chunga chuan an ron zon lut tamup mup maya engwara man ani atanga ni vel nu ani nge mipui chuan bazara mun siama chu an ngat chora adu apiang in an en lui maya serchip bazar mipuin an ron thlen hian alo thi to reng nia soi ani mipuin an en zo chuan police chuan arwang chu an hlom zui ve ta ani lai thang puya tuikum lui atanga a thian te pathum engwar le mun siama te kalsanin triau lui lam ngai zelin cherhlun khuwa chu tu ma hriat lovin a zan pela ma se triau lui chu alen tak em awangin a thian pa a te nena zalen naram turnia an bei sei thlen thram an tumna baramaram chu kalngai na a om to chuanga a hriat lo awangin cherhlun lama bok chuan alet le a heta hian ngai tu an thar mangin engtin tinamo dam kho chu dan tur ruwa manna a siam ta a atu khuwa alo war chuan lai thang puya chuan cherhlun khuwa lutin thingzaya in hlo fak na zong angin ain soita in pakhata avaluta chuin chu he kho pafing tak mai in alo ni hlau maya in nei tu pa nen chuan an ti tia lai thang puya chuan thingzaya in hlo fathin ani thule in hlo fak na zonga local ani thu te athiam ang to ka oi om chuan
an soimal mala in nei tu pa chuan ngun takin alo ngai thave karra atira tanga ring hlel ngal sa reng ani chungin fin fiana anei silo awangin kom chian deuh phot tha a hria in ati ti pui ani chutia an ti ti lai chuan in nei tu pa chuan fing takin thing zailam kai hnoi a soi pui zela chumi rual chuan abula omte chu arukin amit mei zau zawa an ti ti reita mo tia chuan mi engma zat an ron pung khoma chu vele lai thang puya chu tang tlan chuak zinga mi ani ngei ringin an man ta thut maya kut an thlak liam liama an lo khoi na deuh ta aniang cher hluna hian lai thang puya chuan a tharau alo tha vele ta ani van duai van nei chu ti chuan tang tlan chuak mi paruk zinga nunna lau velawa man tak rem siamale das tia te chu Aizawl Central Jail lama bok da lu le thuai an ni a ser chip rama in then ta kha an chua ho na Central Jail a bok an thian dun hian midang zong zong mi pui chil hlum an ni lain hliam na po tur velovin anin mule tar roi mai ani anin mu hlim chuan soitur an nga dun hle a an van nei bik zia an han ngai tu thin pathian hena lom thu po an sei ve hial ani ome thu buai chu mitang tlan chuak paruk zinga pali lai main nun na an san pha a an zinga pahni chau chu ladam le thu buai ngai tu sak ngai an ni ta a tang tlan chuak mi paruk te khan dan bo chiat lian tham pathum ngot mai an neya jel atanga tlan chua te mei chia pong sual te le tual tha thu buai te ani heng thu buai te hi mi thi to te or tirin om zia anei lo wangin aladam chun pahni das tiale rem siama te chuan an or tavek mai ani an thian thi ta te tor ai an tur don ta ani chu in nam hnoi velo das tiale rem siama te thian dun chuan an tlan chu ma an thu buai or ve ba ka thu buai rip tak pathum an or bel tak zinga pahni ro thili pong sual thu buai le ro thili tha thu buai bi ka chuan anin nam hnoi velo thu kot ma chuan an puanga kot po chuan anin nam hnoi ve nge ani ti fin fiana tha le rin tlak engma tran chan tur mu mal ani bok si lo awangin pong sual le tual tha thu buai la ka chuan an fi hlim dun ta rama ti chuan jela tanga tlan chu thu buai chau an orta ani khovel thar an zinga van duai ta an thian pali ten mual an liam san to a hun lai tanga chiarin thang khat lian zet alo ni ta der mai heng aladam te hian an mel chu an siam thabi khau lo ma se an nun ero chu adang ta dei mai an nun siam nana khodur kha tun hnu kho enga hian an man lai thir zui ve veu to zoka an nuna ngong nei ma se an kal san to ani miau awangin azung zam engpo ron chuak se huai sen takin an ma chon chozela he thu ziak thon thu hi an tan za thla ke mo mual phona emo nilavin thilti sual ching takle ra bitleu zual chang nei mi hring ve tho an ni awangin thungai nom soinuam silawa alo changta ani sangkhat zakua somkwa le pahni jail tang tlan chuak te kha tuna chuan patling chung puipa dik tak ni in tu le fa te nen he voi khat pian na khovela hian an khovel thara nun an mang le fe to a an thian nun na chan ta te kha in siam that na hun an nei ve tak lo awangin tun thlengin an lalai na tak zet ta an ma ni awanga nun na chan te zoram mi pui a hun laia thlabar em te an ma ni awanga ma ni na tul po thok man lova ram hnuai pil ril tak taka an ma ni zonga chuak thin te le zan rei po sei lova nu nau thamun tura duty thin te le tha tam tak senga atira tanga zui tu Mizoram police te chunga thinlung takin thupa an choi tak meu ani tlang kom na kum som hi zet alo liam tareng mai khati hun lai khan he chanchin
chua tu te hi no pang te lani in u jok te soi an thria ta tangin ngai nom an ti hle thin zoram pum thin ti thong tu ani awangin chin chia tham thil thleng nia an thria ta wangin heti hian an chui zui ta ani police department an chung buai ani ta pera police station pakhat kut ken mai chi ani lo awangin zoram police zong zongin an buai pui ti ila kan sei sual om love police kut thlen ma thil ti suala pu ten kut an tuaremo nunna an cha nemo ani chuan an mual phona ania an kuta om to mi puin kut an thla ka ni phei chuan mo phurna len zo lo an ni thei ti an thria chu wangin an thei to pin thil ti sual a pu te kha mi pui la ka tanga hum him tumin chan an kho a ma se khati lai khan voin angin man ruwa ala that tok lo awang le mi hring in dai lo awangin mi pui thin rim so sang lu tu kha khoi hmun emo chuan an dang zo lova khatiang thil kha a thleng le lawang ti a sei thei lova chu wangin kan police tepo thuam chak an mamo hle prisoner department lam kha thil thlenga wang khan an mual pho hle a kha thil thlenga akai kuang ber an ni ati thayang voina prison department tele langsar lo tak poimo tak si kan en kol dan hian du thu asam tok lo hle ram chang kang then khata chuan prison department ti mai lovin prison and correction department antik hera hei hi jela tan le nun hruai thatna a kentel ngal wang ani tin mi hring hming hi kan thriat zui dan angin tarlan ania mun le ma thil hlen na mun le hun chiang tak hriat alo har sat to viau maya ziaka thil lo chin che thlip thlep kan tong phu chia lo nen tongka a thudon ania wangin ti sual kan nein kan in ringa chu wangin adik zok hria in om chuan min hril turin kan ngen tak meu seu ani mak ve mai jail tang zinga pakhat chuan khatia ro thilipong suala rong taka that zui tu nen anin hau vak khan kut thak tu te chuan mi sual nia in hriat na awanga engma poisak lo na a thin lunga alen em awanga sual lo an poiti lo wang ni in an sei ni na seya ro thile that tu mi pathum te kha man an ni khan van doi thak takin an thia kut thak ve lo pathum zinga pakhat athi ve ta hlau ti lo mi pahnih chuan hliam na po tur ve lovin nun siam tha nun thara nun theina hun tha an nei tlat kha thil mak ve tak chu ani he thil thleng tak hi hun rei lo te chuak crime reporter chanchin bua ti chua ani to a social media po da ni in aziak tu te rim ti na tel lo chuan khoya ama da chhong lo turin kanin nge na ni tin aziak tu si lal chan puile lal rin zuala chong thu te chuan an ziak ani ole khati zong kha lo ni ta ngai nom iti nge ka be sei man lai thil chanchin tak tak ani e